Thlirtute chibai ule, awle hei vawiinah hian huan ka sam a, tichuanin hei ka chawlh laiin ah ka pa Zosanga a rawn leng lut hlauh mai a, hnang a la a, a rawn chawl lut a, tichuanin hei hun ah ka nei tho alawm a ti a, inkawmna hun tawite kan rawn nei dawn a ni. Ani hi Sophaileng Hnahthial District khua dintute zinga mi mi pawimawh tak mai a ni a, tawnhriat ngaihnawm tak tak te a nei a, chungte chu tun tumah hianin kan ngaithla ho dawn a ni. Awle, ka pu chibai le. Chibai le. Aw, hei remchang kan han nei hlauh mai a, a lawmawm khawp mai a, tunah hian kum engzang a i hman mek? Kum 73 na ka hmang mek. E, a nih tak chu aw. E, Pathian malsawmna i dawng hle mai. Tichuan, e, tu fate nen tunah hian hun in hmang e, Sophai lengah ta rawh. Aw. Member engzah nge ni tunah hian? Pakua. E, aw le. Tichuanin han lut nghal ta bawrh bawrh mai la. A, hman deuh te khanin a ram mi kan tih ang chi thawm te kha I lo hre tawh ni awm te khan kan han hria a, tin a lo au tawh che nge ni khati ang chi te, tin thlam a in riahna ah te ah in thlam in ral leh lam a mi a riak awm si lo, mahse mihring awm awm ang tlat a awm si maw khatiang ang mei eng in han hmuh te kha ang chi te kha kan lo hria, tin savawm no ah lak chungchang te kha ang chi te thleng khanin ah sawi belh tur te pawh kha ka rawn hriat loh tam tak kha inen ka ring a, i duh ber atangin min han sawi sak nghal mai dawn em nia? Nia a, chutia a bul in sawi tan atang khan a bul tan mai la, khami kum kha A sangkhat zakua lamin ka hre lo a. Umm, a pawi lo. Khu sabual kawn kan neih kum khu nia. Umm. Thenkhat chuan pitar puan lukhum khuma em phur a kal liam mahse a tak hmuh tur awm si lo te khan hmu fo a ni. Oh. Mei eng te. Umm. Khatiang khan Zan khat chu kei pawh ka pang zawl kal tur kan thlamah ka riak thla teh ang ka ti a, ka riak thla a. Chumi zan chuan ka la hriat ngai miah loh a hma pawn ka riak fo a. Chalzama leh Puia hi sawtah ral auah a hla ber an riak a. Chalzaman ka pa rawn riak Phei ta daih che a ti a, Aw le ka ti a, ka riak phei chuang lem hlei lo a, chuan mahni in ka riak ta, i ka mu ta kan ti mai nge a awlsam zawng in. Chiang deuh mai hian a dar zat pawh kha ka hre lem lo a, ka har a ni ka muhil kha, chutih lai chuan Ka lehlam pang kawngah khan rawn tawng bawrh bawrh hi ka hria. Puia leh Zampuia chuan dai vak dawn em mawn chu aw, sanghal lo a chhuak te in zawng dawn niang a ka ti a. Ka meng ta reng a, chuan ka thlam kha kawng bul deuh lawk a nia, ka thlam chhangah khan kawng a awm a, chuta tang chuan Ka pa a rawn ti a, Zampui a aw chiah khanin ka hria. Mahse reh ta veng veng si an rawn peng dawn emaw ka ti, ka ei phut sia, an rawn peng dawn emaw ka ti a, a reh ta veng veng sia, kan ngatingi mawn chu le ka ti a, ka tho a, Kawngka ka va hawng a, ka va dak a. Kan chhak kha Lalhluna te thlam chhak hi kawng a nia, a lang vek a chung chu. Kan hawi chho a, tumah ka hmu bawk si lo, tawng chho kha chu ka la hria. Mahse engmah hmuh ka nei bawk si lo a maw. Chuan fei te kan keng a, kan awm duah mai a. Pu Zawna chiah khan silai a keng a, an tah khan lo awm ula rawn chhuk ru le ka tih ve leh in rawn chhuk dawn nia a ti a. Chuan amah khan a chhuk khat a, put puk kawt zawl ko ah khan silai a nghat a, torch in an chhun a, engtiangin nge awm pawh hriat theih si lo torch a chhun loh kha chuan a han kap ta, rawn chhuk rul e tih chuan puk kawt zawl chu kan thleng thla vek tawh. Chuti khawp chuan kan lo tuan rang hlawm a, chuan puk kawt zawl kan thlen thlak hnu khan a la thih mai lo avang khan a pui kha. A bulah khan mi bawh tir a Pu Zawna chuan Chaw siam lo chhun rawh kan kap leh nge tia an kap leh ta chuan a tlu in kan hria a, chuan kan han lut ro le a ti a, a lut hmasa berah ka tang a, fei ka keng a, a lo la chet theih takin tiin tian a pu ka kha hei saisir a mut chuan kan dar chung lam khan A puk chung lam a si reng mai ni. Chuti khawp chuan a puk a chep a, amah savawm pawh khan a kalna bik tur te kha a chhuat lam kha hai khuar a ni. Chuti pawh chuan dingin a kal thei chuang lo a, amah pawh chuan ka han lut ta min rawn zui a, hrui hrui rawn chhat ula rawn hnuk lut rawh u ka ti a. An rawn chhat a, an rawn hnuk lut a, ka thlen dawn hlam vel emaw la awm ang a tih ah khan lung ka chhar a, kan vawm ta. A che ta miah lo a, a thi tawh a nih khi ka ti a, ka thleng chho ta, ka kal chho leh a, ka thleng chho ta. Chutih chhung chuan a naute kha a delh ṭe vawng vawng mai sia. Kan kai let tawp a, chuan a ke ah ka hling ta. Hnuk ro le ka ti a, pawn atang khan a hnuh phak a, an hnuk chhuak ta, keina naute chu a pahnihin ka tham chhuak a ni. A pahnih khan an lian tawh fu mai a, chuan kawt zawl kan thleng a, Kan haw dawn a, Pu Zawna khan nang a naute kha pawm rawh a pahnih khan zawn ve lo mai rawh tia ka pawm ta. Kan khaw sawngbawl mek kan thleng chho chiah tih chuan pakhat phei chuan ka zak thlarah hian a rawn tham a ni. A na ka tia aw, a na ka tia ka paih ṭawk nghe nghe maw. Chu chu keimah telna ngei ngei a ni ta. In huai hle mai a chu. Tin, keimah telna ngei ngei pakhat, kan lo va huai e, kan lo at huai a ni a, ka ti hial nghe nghe a. Phaileng kan awm tawh hnu engtik kum nge nia, kum kha ka hre chuang lo a, bawng kha a awm nual avangin sapui khan a rawn seh a ni. Pu Zawna bawng em mi kha aw seh kha min ka hria. Chuan e Pu Chhuma te zawk nge ni a zawk chiah kha ka hre ta lo va. Saw tuna Vanlal siama huan mualah bul ruamah sawn a ei a ni. Chu chu kan va enah a lo ei bang nual a. A ei bangah khan chemte chhip zum hian tian kan ker kaw pawp a, sazu tur hi kan chhung khata kan hnawh leh a, chuan kan hrai e kan ti a, sazu tur mai mai khan chuan kan va en leh chuan a lo ei zo leh vek a ni. Chu chu kan phek zawn ta Sakeia chu. Lehlamah chuan tun hnu ah tun hma deuh pawh kha a ni tawh tho mai. Kan ngaihtuah let a, a pumna lai te kha lo tawng ta ila tih te kha ka chhut a. Kan lo vat a em tih zawng kha ka rilru a rawn kal dan a ni ta a nih chu. Hmanrua kha. In nei tha vak si lo. Kut lawng leh nghal chuan ta rawh. A tawng fuh nih kha aw. A then chuan fei te an keng a, khati vel kha a ni a. A nih tak chu. Tichuanin a nih ni nichina i sawi savawm no in lak ah khan kan ti leh lawk ang a. A pui kha a rawn lang miah lo mi khatiang khawih chhung kha. A kah a kah zawh hlim chiah khan a rawn mawm zuk a, chu chuan feiin kan lo hawlh hman tawh. A ko tlang a rawn mawm khan maw? Aw, chuan nangmahni chhun ve em? Chhun lo, fei fei tak chuan kan hawlh hman lo, kan chhun hman lo. A let chho leh tawp. Tumah kan chhun hman lo. Silai a kah chu ni tawp mai ni. Vawi hnia kap a ti khan a thi ni mai a. A nih tak chu. Chu chu a nih leh sum engzat bawr vel nge in hre thei? Sum ruk em ni kha aw, sum ruk ning ka hria. Aw, a hlauhawm tham hle tawh mai chu. A ben pawn a dawn. Nia. A naute chu a nih leh tikhan an ham ta che a. In paih ta tawk a ni. A tlan chhe zui em lo a, Tlan chhe lo a, ka zuk man leh mai a. Chuan khuain han thlenpui hnuah khan engtin nge in tih tak zel tih te kha. Chuan Lalbuanga hmuna kan la awm lai daih a nih avangin kha Phailengah khan in sa lai kan niat ta. Lalbuanga hmunah kan zawn phei a, kan keng phei a. Chuan chana a pui chu chuan a sa kha kan insem ta. Chuan a no pakhat chu AO Pu Rothangvunga kha a silai a nih tlat avang khan an pe chho a pakhat chu. Tichuan a pakhat zawka chu. Pakhat zawka chu Pu Zawna te emaw nih A kaptu khan vulh ta kha a a thi ta mai niin ka hria. A dam rei lo. Pu Rothangvunga chuan rei fu a vulh. Aw, a nih tak chu aw le. He khai a pui hle mai chu. Tin, huaisen kha a ngai dawn khawp mai a, hmanrua in nei chau ang reng si a. Amaherawh chu khatiang ang khan han ti thei kha nia. Savawm kha kha hun lai khan a nih leh mite kha hralh kha a ni thin ta a ni. A la tam ta em em mai a, tunlai angin han strict kha a la awm lutuk lo a. A meat kha a lian em? A battery ang zawng te khanin an buk thin a an tia, engtin nge in tih tak in hra le? Kha kha a kaptu Pu Zawna chan kha ni ta, a meat a kha engtiang nge tih ka hre ta lo a, chu chu ni mai a. Damdawi ah te an hmang ve thin a mi? Damdawi an hmang berem mi aw ka ti a, hei a battery battery buk battery tum chu ti buk tih ang chi zawng hian an kal tir kha nia. Nia kha kha i sawi hi ka hre ve thin a maw tun hma an tih dan thin a kha. A nih leh chu lo chu sapui kha ni dangah han tawn in nei nangmah bik hrim hrim pawn. Savawm ka tawng tawh a, nikhat ah khawnge hral atan thingthupui hnah changpangah ka han zawng teng ka ti a, chu pawh chu a kum ka hre ta chiah lo a ni. Silai ka keng duh nge maw ka ti a, ngaw ngaw kara kal tur ka ni sia ka ti a, a ka kal dan tur ka hre si lo, keng lo mai ang. A hnawk mai mai ang ka ti a. Keng lovin ka kal ta. Kan khua a Phaileng atanga KM khat thlen dawnah khuan kawng kawi deuh hi awm a, kan ti ang e. Chuti zawng chuan chumi ka zuk kawi thla chiah chu kawng thangah hian a rawn ri chho rap rap mai a. Ka ding chawt a, amah ka la hmu miah lo a. Kawngah khan savawm bawk chu rawn chhuak leh ta a, mau tluk a upa thil sawi tak chuan mau tluk ang vel chu niang chu, chutiang anga inhnaihah chuan Kawngah khan a rawn ding a, kei kawngah ka ding bawk a, ka pen sawn chuang miah lo a. Kawng Zotui lam kha a hawi a, an zuk en a, tumah engmah hmu lo a. Kawng ko lam kha an en leh a. Kawngko kha lo sang deuh sia. Chuan Phaileng lam kha rawn hawi leh kha mi rawn hmu ta sia. Ah khang te kha hlauhna chang ka hre lo ka ti mai dawn nge ni. Ka huai vang pawh niin ka hre lo. A tlan let thla leh ta. Amah zawk khan A rawn chhuahna khan a tlan let thla kha a hram tha tuar tuar mai a, amah zawk khan mi leh hloh ta. A nihna takah chuan in inhlau tawn a ni deuh ber mai ta rawh. Ka hlau ru ve deuh tho, hlau ruk chu. Mahse hlau ru deuh a ti lo khan khatia a din lai pawh khan mi rawn hmuh hma pawh khan i Hlau deuh a ti lo chuan insawn kha ka tum lo. Umm a nih chu. Umm a nih leh tun hma in sa hi i enge ni? I lo thal ve nual tawh em ni? I a thang anga zawng te, silai anga zawng te pawh ni ta se. Silai engemaw zat chu sanghal te chu ka kap ve a, tin sakhi te. Tin, zawng hei thing ler lama che, a ban chi lampang ang hi chu a ka hre seng lo. E, a hnem hle a ni maw? Umm, a nih chu. Tichuan a nih leh tum khat savawm thang awk a a nge ni a lo la harh tha ang reng siah khami i zu tawn chungchang kha vawi eng za nge silai khan i kah khami chungchang kha vawi te pawh kha tam riau khan an sawi a. Aw a dik alawm e ka hlau deuh nge niang a amah kha chu ka hlau chuang miah lo tak a ka hlauh dan a chu ka hlau deuh nge niang ka tihna chu a awk Ka thang a awk a nia, kan fu tlan. A awk a hlui kha kah chah kha ka hlau a ni deuh ber, a chhuah daih kha ka hlau a ni ber mai. Chuvang chuan a huat takah kha ka kap fuh har lutuk a, vawi engzat nge mawni ka kah kha le, vawi sarih Vawi riat lai ni maithei. Umm a nih chu. I amah ka hlauh vang hrim hrim ni lo khan i a chhuah ka hlauh lutuk vang kha ni berin ka hria. Aw aw e. Khatia thang a lo awk tawh si kha chu maw. Aw hei rual rawn thleng tlat mai a a thawm a lo awm deuh a nih pawh khan min lo hrethiam ta mai ula. Hei kan awmna te tih hi ni a, tichuan tum vawi riat dawnin kap ta a, khatah khanin ka lo ngaihtuah a, thang kha lo kap chat lo pawh ni ta la rawn tal chhuak ta rauh se la, a mu i thun leh chhung khan tlir chi te kha ni dawn si lo i silai kha, a va hlauhawm awm ve tih lai te kha tih ka lo ngaihtuah. Mahse a lian lo va, kha savawm kher kher kha. A no hruai kan hu hmuna chhuak an let tur a no a kha a awk a nia. Sum tam pawh ni lo, sum li emaw lek a ni. A chu pawh ni se hlauhawm alawm. A hlauhawm tho, hlauhawm chu a hlauhawm zawng a lak ah chuan. Mahse ni e. Rawn chhuak ta phut pawh ni se, mi rawn pu dawn pawh ni se tih ang chi a kha. Silai nu lo thun hman lo pawh ni ila kan tih nge ka ka silai kena kha ka invenna tur a ni. Keima rilru ah chuan. A mu tel lo pawh a lo hak emaw, lo hawn emaw ka tih ang chi kha a ngai tawh dawn tihna kha a ni ta. Tichuanin. A tawp a tawpah chuan in kap hlum ta a. Aw, ka kap hlum a, khi ka silai ri hria a kha Zomuana leh tunge ni aw, ka chhak pah khan an rawn au a, ka lo chhawn a, e lo kal rawh u ka ti a, an rawn kal a kan zawn haw ta a, chu chu ni mai. Umm e khai i a hun pawh duh rei viau ang chuti nih chuan tawrh in han in an lak tum chungah kha. A ni harh tha lai zu pawm nawlh thu kha a awm si lo va. Savawm te ang chu maw? Khatia han kuah deuh nghak kha tih chi vak lo va. Ui te tiat lek a la ni mang a ni tawh mang si lo. Umm e khai. Tichuan chu e sanghal te pawh chu i lo thal nual tawh mai a. A nih leh tum khat tal a hlauhawm nangma tan pawh a hlauhawm deuh khawp tuna insawi ang chi deuh kha a sanghal anga zawng te khan i nei ang nge sahliam i nei lutuk lo thin. Vawi khat chu kan chiangah per ve na dawr ka nei a. E hriat a chak awm. U chhunga nen hian Pangzawl kan kal a, Lungmawi Dingliana khan Inrinni khan ral auah ngal rual 30 rual vel kan rawn dah, in thlawh hma rawn thleng tawh ang a ti a ni. A dah zawngin. Aw. Van va van an ram a mi van va kanin an rawn um a. Chumi a chu. Aw, kan ram van va rawn kana rawn um zel khan duh tawh lo a, kan ram a nih tawh avangin. Chuan kan hawnga u chhungah chuan u Hrangthanga silai a hawn a, naktukah kan kal dawn nia kan ti a, a tukah chuan an ṭam huan ka hung a, Tlai lam deuhah hian u chhungah chuan inpeih tawh em a rawn ti a, ka lo la inpeih lo. A mawi a silai ka han hawh chawp kan kal ta. Khua atanga KM khat vel sawlai sawn an lo awm ta mai si. Chuan U chhunga han U chhunga kha hmasa a, mahse hmasa ti lo khan hmasa rawh a ti ta zuk sia, ka hmasa ta tlan pah khan silai mu kha ka thun ta, chuan ka tlan zel a ka tlan pel kim tawhin ka hria, kawng thlangah ti hian an kal a, an ni kei kawngah ka tlan a. Chuan ka tlan pel kim tawhin ka hria, anmahni ka hmu tawh si lo va. Chuan ka ipte ka nghat ta a, upain kawng atanga kawngfai atanga sakah chu a chan theih lo an tih i kha a ka ti a, ka rilruin kan peng thla teng ka ti a, ka peng thla tur chiah kha a pate sum ruk tih ang a palian deuh chuan an sum nga. Sum lian sum lian deuh chuan chutiang chu kah phak lukah khan a rawn phei a, a rawn ding ta a ni. Ka duh thu kha sam lo khawp mai a, a tirah chuan a chal kha tum a ngai a, mau kar a ni bawk sia. Mahse, khatia kan tin kan la thla leh, khatia kan tin leh turah chiah khan a nak hemi a zak dawh zawn taka kap thei tur ang khan a kham phei khan a insiam ta hlauh mai a, a kal chuang lo a. Kan zuk kap ta chuti la chuti chung pawh chuan mau ka la kap tel ta tho a ni. Mau kha tlang zawk a, tichuan mau a tlang hnuah khan a zuk fuh ta chauh a. Chuan kan chhui zui ta, kan thawm A hre ang reng thin a, a lo bawk thin a, a kal leh thin a. A nakinah chuan amah kha kan zuk hmu ta. A kal phe thla ngawt ngawt mai a. E, u chhung, a kawi. Khatah khan kal thla la, kei a hnungah hian ka rawn kal ang a. I a rawn hre dawn lo che a. I lam pana rawn kal i lo kap dawn nia ka ti a. A inpeih tang tihah ka kal kha ta. A ni a kawi kan tih kha a kawi chiah a, a lo bawk leh a ni. Ka zuk hmu hman tho a, a tho leh a, a kal leh ta, ka sawi ang ngei khan u chhunga hmaah chuan a kal phei ta, a lo kap a, a ni silai kap thang bik hek lo, a lo kah thelh sia, chuan changel hung phenah hian A bawk leh a, chu chu ka va pan a, changel hung phen atang hian kan kap leh teng ka ti a, mahse ka kah hma khan a tho leh a, a bul kha fangfar lui kan tih khu ni ta, chumi ah chuan dum a awm a, chutah chuan a zuk in hnim ta. U chhunga kha hei ka ka kap dawn a a ko ah ka zuk ding a dum ko ah chuan chuan ani kha a rawn hawk dawt a rawn per kai thei mai dawn emaw ka ti a silai keng reng a ti lo khan ka per ve dawr a ni. Chu chu nia per dawrhna ka nei ka ti a chu. Nghalpui mah ni se mi rawn ngho nei lo pawh ni se mi rawn hap kha chuan na ve dawnin ka hre tlat a. Chuan ka per dawrh a, a ko ah chuan ka zuk ding leh ta. U chhung, rawn phei rawh hei, rawn kap ve rawh ka ti a, Duma inhnim chu a rawn phei a, a beng kawmah tak khuan kan kap ange tih a an kap a, a la kap fuh ta lo fuk a chu pawh chuan tui kha per chhuai a. Mahse tikhan a hmaah ka kah hmasak berna ah khan tui a lut a. A zawi awi telh telh a, a nakinah chuan a tla lut ta, a dinah chuan tuiah chuan a pil ta. Chu chu nia han hlauh ve deuh a, han per ve na mahni sakah si a ka neih a chu. Tin hlauh ve leh deuhna ka neih pakhat chu vawikhat matah lui ka kal a. Kurung chhuah atangin ka kal chho a, Pangzawl kawngah ka hawng a, chu chuan khua ka thim a, eng ka keng si lo a, khulai tuna phaileng atanga KM thum chhukah khuan Hnah chang atanga mel nga an tih chho, phun chawng tui an tih chho. Khulai ka kal lai khuan au au rai rai ang hi ka hria. E, khawngbawk ho pawn riak a nih chu ka ti a ni. Chuan kan kal chho zel a, ka hre chho zauh zauh a, ka kal chho zel a, hnah chang atanga mel nga an tih mual dung deuh khu kan chuang chhuak a. Anglo khawngbawk, khawngbawk ram, khawngbawk ho thawm aw zawng kha lo ni lo va, an rawn ti leh ta. Khatia a rawn tih ah khan kei chuan i eng nge ni ang aw, mu em ang aw ka ti mai a. Mahse chhawn ang ti tih khan kan au ve ta. A hma a tih ai ring mah khan an rawn bei ta mai nih chu. Chu chuan ka hlau ve deuh a. Chak deuhin tlan chuang loin, chak deuhin in lam panin thim thamah ka kal ta. A nuam duh lo viau ang. A nih leh aw thum deuhin a ni. Aw a thum ve deuh. Aw aw sin tak chu ni lo. Aw rawn au satliah tawp khan. E khai. Sapui nge nianga khulai khu phun chawngkawn khu eng emaw tak khu a tih a tam takina eng eng emaw an hmuhna thin leh eng eng emaw an hriatna thin a nih avangin i Sapui a ni pawh ka ti ngam chuang lo a, mahse khatia kan au ve a An rawn rin sauh mai ah kha chuanin Sapuiah chuan ka ngai deuh hlek chu ni. Aw, umm, ni e. Khulai khu sawi khu a awm thin a, tun hmain ah ka hming in min rawn au tih te mah hmuh tur awm si lo, aw mak takin maw? Tin zawng lu kawlh ah kah thlak theih loh te khan lo hmu thin a ni. Aw, Chutiang ang tin te chu a nia. vawikhat chu thang dai lo a pawh khan Thinglu bulah zawng ni chiah hian a hria a, ih an kap dawn a, mahse zawng ang deuh si, mihring ang deuh bawk si khan, mihring ni khan a hre bawk sia, chutiang te chu an hmu thin a, tin hei eng nge rawt. Rawt an tih mai hi. Saw mi sabual kam, sabual lui kam kan neih kum sawn umm Pu Zachhinga ten a phun chawng tlang lam khu an nei a. Kan nu nen kan riak a, Pu Chhinga chu riak bawk a. Keini chuan engmah kan hre lo. Zan khat chu Pu Chhinga khan rawt a hria nih chu ka ti kan ti mai a. He khutah tawngkawlawng lamah kal rawh u a tih hi kan han hria. A hau zek mai ni maw? Aw. A nih chu aw. Tin, chu lo chu khulai chho ah chuan vawikhat pang zawl ka kal a, e, ka hmah pawh hawng an awm ve ka tia, phun chawng kawn tui ah tang chiah khuan chhak kawi ah khuan an tawng ang hi ka hria ni. Chak deuhin ka kal a, ka um phak ang ka tia, a, tu amah um phak ka nei lo. Mak ve. Khatiang te kha a awm zauh zauh a ni. Nia, midang pawh hianin an tawng ve nasa viau mai a. I eng nge ni a tak han hmuh em em tur awm si lo, thaw mak pui pui khatiang zui tu nei tlat a an inhriatna te maw? Tiang kha a awm thin reng a. E khai, a ngaihnawm hle mai. Tichuanin Hei mihring te hianin kan hun tawn ah hianin han chet that reng te hi lo theih lova chet chhiatna a hlimawm lam te pawh hi kan lo tawk ve fo thin a, han zah ngawih ngawih te khatiang angah khanin enge tun hma atang tawhin hei vawiin thleng hian i hun lo kal tawh ah Han chet chhiat deuhna leh han zah chim chimna tun thleng ila theihnghilh theih loh te kha thlirtute pawhina an lo hlimpui theih tur te khanin min sawisak theih chuan a lawmawm viau ang. A lehlamah chuan keimah tak hi chuanin khatiang ang Han chet chhiat han tihah chuan thu han sawi sual tih ang chi. Nia hei a lar khawp mai a phailengah pawh khawtlangin an hmang thin a, a tawngkam hi maw? Aw thil hi kan ti teh ang. Vawikhat chu saw ta saw. Thil an sawi an sawi a bula mi te khan. Saw ta saw thingbuk sawlai zawna saw tih ang chi te an sawi a, kei ta pek chuan thingbuk hnah nei lo kan ti zauh mai a, a buk ti nawk tawh na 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 si khan. Tin chu lo chu hei Meizial. Thingbuk hnah nei lo maw? Chuan? Chu lo pawh chu sawta saw a dum veng veng. tih ka nei bawk a. E. A va common la enge chu chu. A dum nel nel tih tur enge ni ka hre lo a maw. Aw thil in kawh hmuh ah tho si khan patling ho. Hmuh si hmuh si ah khan. Aw entir nan khawi bu te pawh ral atang ten saw saw ni thei angem. Aw a dum nel nel tih tur ah khan. Aw chuan. A dum veng veng. A va fuh ta lo ve ta rawh. Aw tin chu lo chu meizial ah hian ka meizial zuk ah khan hmarcha lo tel hlek a ni. Kan fawp a Ka meizial zuk chu vaihlo tlem a tel a nia. Aw, a thak dawn lutuk kha tiang kha chu maw? Tu tih nge ni rauh le aw, a va zia lo ve. Khatiang a han in zuk tir te chu a ta rauh. Hmarcha kha lo tam hle, hei a chi siamna ang chi hi. Aw, Tiang hi nawi te tirh palh hi pawh awm tel duh se riau la a. aw, nawi te pawh tel se, han fawh hian A ni khak mai a, kha tak mai a kha kan fawp kha ka dang kha a rawn hawrh zar mai a, he khai ka meizial zuk chu vaihlo tlem a tel a ni. E a tui dawn lo lutuk a tiang vaihlo kha chu ta rawh. Chuan i a lu ringawt pawh tih te kha hei a lar hle mai a, i naupang ho thleng te pawh hianin an sawi thin hi nia. A hei hengah hian ka tia kan sawi leh lawk ang a thlirtute. Ani ka pa Zosang hi pa rilru zau tak mai fiam nuam lutuk mai. A a thinrim hi hmuh tur a awm ngai lo emaw ni aw tih tur khawp kha a ni ve a. Chutiang mi chu nia tute pawhin a an fiam ngam kha a ni a. A tawng sual tuna tawngkam bungrua te pawh hi mi ina thil an han sawi sual tawh hi chuanin tian a liam puat ta a ni hi chu a thil sawi hi kha tunah pawhin lo ngaithlang a mal thla nghauh nghauh chi kha a ni ve a ni. I lo chhinchhi awl lutuk mai kha maw? Chutah chuan A sawi suala pawh kha chiang thei em em mai a, khalaia khanin khawtlang hi a ti hlim thin em em mai a, chungah chuan hei amah zawk zawk pawh hianin a lawm lawm a, a tang leh thin a, an fiam bawrh bawrh thin a ni tih te kha kan sawi leh zawk ni ta se la. Tichuan a lu ringawt pawh a tih laia kha min han sawi fiah sak leh theih chuan. Nghavawk man pawh ni lo, sangha chu nia. Thaichhawni nu nge ni Nghakhing lam zawk kho a a a a hlai zawng a len zawng i ti mai ang hei hei an chal hlai zawng khatiang sawi kan tum khan in chili a niang. Tih ang chi sawi ka tum han in chi lu. Aw ka lai a kha. A lu a nih tlat avang khan ka sawi tum a kha. A lu ringawt pawh. Aw sangha lu a nih tlat avang khan a lu ringawt pawh in chi lu. In chili bawk a niang tih tum khan in chi lu kan la ti leh hram a maw? Khatiang te te kha. Khatiang kha mi hianin an lo chhinchhiah thei rauh si a. Amaherawh che tikhan nia i hming chherna zel te pawh a nihna chen a awm a, mi a rel chiam a tih te a ni a, khatiang kha a ni lem lo a tiraw? Chuanin chuan chu lo leh chu Eng nge ni thil dang leh ah hei thingfak tun ang tih te kha lar khawp mai a kha tawngkam bungrua te kha i rawn chher chhuak leh ringawt mai a ni kha angah te khanin tun thleng hianin tam tak hianin e thingfak tun ang tlat mai ka ni te an ti thin a khata khami lo chhuah dan te pawh kha min han sawi sak leh theih chuan. Hei thil thil ngheng hian Kan thu kha e, tunah chuan thingfak tun ang hlauh ka ni, ka ti a ni. Aw, chu chu. I kawngna lutuk a kha. Aw, ka ka tihna chhana chu thingfak chu i a lo ngil deuh tlangpui avangin hetian han tun chuan a a ding ngil at mai a. Khami kha ka kawng na lutuk hetia ka thu ding kha, ka thu ngil kha. Khami sawifiah nan khan thingfak, thingfak tu nang at ka ni ka ti a. A ni ta, i sawi thiam hle mai kha. Tikhanin a fiah em em mai a, ka kawng a na em a, ka hnung a na lutuk a, khate kan han sawi duah thin a kha. A ni chuan thingfak tu nang tlat ka ni an tih khanin a fel vek mai a, hrehawm zia tura kha a zu ngaihruat theih vek nghal mai a nih chu. Mla e, a hlimawm hle mai a, tichuan a nih leh sawi hmai emaw khatiang ang a han sawi leh duh te ila ni. Tin, keima tawn hriat ni miah lo kan ti teh ang. Mi tawn sawi ka hriat amah pawh Kan veng a mi tho, Phaileng a awm lai a mi tho, Rimen hawi puk kan tih ah khuan F lawm kim a kha nia. A dai vak ah Rimen hawi puk kan tih chungah khuan savawm pahnih a hmu a ni. Chuan an zuk kap ta Pakhat kha kham an kap a, kham hnuai a tla a, a tla thla a. Pakhat kha kap leh a, kham hnuai ah bawk a tla thla leh a. Chuan a chhuk khat a, kham ah chuan a zuk dak ta ri men hawi puk kham ah chuan. Kham hnuai ah chuan a zuk hmu ngei mai a. A zuk bih kha an pahnih chuan a kahthlak ve ve kha an mu dun rual a. A zuk a chhuk dawn ta helna zawngah hmawng zung inphan tuak hi a awm a, chutah chuan a chhuk khat a, a va kal phei a, a va en nak chuan engmah a va hmu lo. E, a va pak ve. Nih khawlai rimen hawi puk khu nia kan la hre lo maithei a thlirtute rimen hawi puk kan tih kha so phailengah hianin a awm a ni. Chuan rimen hawi puk te chu chumi kha miah chuan a lawm khawchhak lama lawm te pawh kan ti thei a, amaherawh chu helaiah hian rimen hawi puk tia pi pute atanga kan lo chhawm kha a awm a ni. Chuan chulai hmunah chuan ramsa hnu hma An riahna te a tam em em thin mai a, tin ramhuai kan tih ang chi tawn kha a lo tam tawh em em bawk a, chumi ah chuan tuna kan ngaihthlak tak ang khanin Pu F Lawma aw kha pawh khan intiang khan savawm a tuak kha a lo kap a, amaherawh chu engmah kha a zu hmu lo tih na in chuan ta thla dawp dawp a, a mak hle mai. Mak tak a ni kha ang te kha. Aw, thil mak tak a ni tiraw? Aw le e khai, hei vawinia inkawmna hun tha helai thlamah, huan thlamah kan han nei thei a lawmawm khawp mai a, khai tawn hriat te a ngaihnawm a, tin i chet chhiatna ti mai ang, khang tawng sual ang chi kan han ngaihthlak te pawh khan min ti hlim khawp mai. Aw le, hun tha min pe a lawmthu kan sawi a ni e. Umm. Pawh lawm e. Aw, awle awle.